Hemi camp hma hian ka in entir a, chuan thisen min la a, thisen atangin ka thin khan test ta a, khami kha a normal hi 45 to 50 inkar vel hi thin normal a ni a, chutah chuan ka thin kha 130 a ni tawh a ni. Doctor khan a ro tan a, a sawng tawh a, chuan thla khat ei damdawi ka chawng cheng a. Zu i i nghei thei em min tia nghei thei e ka ti a. Thla khat ei damdawi ka chawng cheng a chutah i ngeih leh ngeih loh tur. Thla khat hnuah kan test ka test leng cheng a tah chuan a hriat anga chuta tang chuanin damdawi a hran i i ngeih dawn chuan tiang ka chawh belh ang cheng a thla thum i ei zawn leh ang min ti a. Chu chu thla khat tling lovah khan zu kha ka in leh si a ni. Ka beidawng ei khami englo na tawh si ah khan. Ka thih leh ka thing a tiin. Mahse hetah Frederick-a'n camp a nei dawn tih kan hriatin hnatlang turte khan min tia hnatlang tura kal ka tum ta te khan RVN zu ka la ka in zel ni. Mahse a hunah chiah chuanin min tirh buai ngai miah loin ka rawn tlan lut a ni. Chhawng khatna ah Aw chhawng khatna ah khan. Tichuan Frederick-a pawh hi a bikin chibei an tihah pawh khan vawi hnih ka chibei ni. Min tawngtai rawh aw ka tia kei a i leh inkhawm ka la hmu lo min tia. Tikhan a tuk thleng khanin ka la mu ni. Mahse nilai atang khan sermon ka ngaithla tan a, ka ngaihthlak khan chuan tihdam rawngbawlna an nei chiah kha. Tah khan inna lai lo sawi ru tih khan ka thin lai hi ka khawih ve ringawt mai ni. Ka thianpa hnenah khan Marem a ni, Marem hei damna kan chang ve thei lo nih hi a ka tia, ka beidawng a ni. Tichuan khami tak ah khanin kan chhuak ta chiah kha, a hma khan ka test ngam tawh lo ni ka thin kha. A che dawn i min refer dawn phai ah. Tih kha ka hre reng tawh a, zu ka in leh vangin thla khat hmain mahse khami kan rawn kem chiah kha, khami ka khawih kha damna ka chang tih ka hrilh. Inrinnia kan chhuak a, Sunday ania thawh tawn ka awl a, thawh leh ah in entirna hmasa keng miah lo khan ka in entir a ni. Ka lut a, doctor chuanin ngatinge i i lehkhai rawn ken loh, i damdawi ka chawh che leh I i thin result a te kha ka hmuh loh chuan chutah i rawn in test leh tur alawm naktuk ah lo kal tha rawh a tia ni lai bik khanin kan in test thlap a ka kal a. Khami ka kal ka i kan in test na ka thisen atang khanin thin kha an test leh ta a ni. Khami test an en kha a tha fai a normal fai vek ta mai ni. Khami kha ani khan doctor khan thil thei a ni lo hei hi kan ti tha leh tur a ni. Te kha ti zawk a. Ka pu kei chu Frederick-a camp ah ka lut asin tum kar kal tak khan ka ti a, a camp chu camp lo ni se, i thin result hei hi kan test tha ni loh chuan heti hei hi a rin pawh ka ring lo ve a, a ti a mahse ka ring lo a tih lai khanin hei i zu in leh hi sawi ngai lovin A rawn lang leh vek tho sia rin loh theih loh a ni si a, a tawpah chuan i thin a tha damdawi ei kha lo chawl rawh min ti ta ka chhuak ta a ni. Chuvang chuanin Pathian hmingin inchibei tlang ang u. Kha kha keimahah chuanin ka chhuah ve leh ka thiante bulah kei chu Fediakah khan damna ka chang tih leh kan ina ka haw pawn kha kha ka sawi hmasak ber chu damna het atangin kei chu ka lo chang tawh Pathian hmingin I hei hi ka pu ange ka ti ve ta nih chu. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pu hawi vek in awm kha. Hun thar ah. Pu e hming min hrilh thei. Hun lal rotling a ka nia pu Arti a tin min ko maw. Lalpa na tih dam na che chanchin hi midang zawk pawn rin na nei zel thei nan. Hei hi chu chiang takin ka hria. Zep lovin i puang zel ta dawn ni aw. Ka kalna piang ah ka sawi hei hi chu a loh theih loh a chhan chu tih ngaihna hre lo doctor kha a ngawi tawp. Mai ni, an en thin. A dik, tunah hianin i ka en entirna lehkha hmasa leh hnuhnungah chu tunah hian ka kawl a, ka naktuk pawh ka rawn entir mang chu ka rawn kal leh dawn, ka rawn keng ang thlapin helaiah hian ka saw ngam thlap. Aw chutiang khat chuan. Lalpa chu fakin awm rawh se.